Father Bero ron langin rin na lama at sakviyaw maya. Nula lama ero azay lau baka. Voin enge iti don ti baksoy tur dang siyat lau chuan bial nun nei ahar kop may ti in ain ngay tuan new newa. At pa Father James sa chuan may pakat ko chunga ramhuay lut chu no chu atumin Father Bero chuan puy ve atuma. May ko chunga ramhuay chu no chu antumta ani. Ramhuay painu chuan naw apay baka. Father Bero at chu aril ru thunun sakin an purna chu pelsak turin thu an peya. Father Bero at chu an pelin chu nu chu azalenta. Father James at chu an atriampa chu hawin an boy tanuay may. Ramhuay painu chuan Father Bero chu beyin at luwa. Father James anen chuan in beilein tukvera chuan an tladuna. Father James ale ramhuay painu chu kapo chon lovin an boral zuita ani. Ole video hi likein min lo share sakle la. Channel hi khongay ni lo subscribe ve don nia. Social media link hi description lama kada boke. Like, comment, share lama in sum lo shramang u. IG lama hian za thak te in min lo follow ve ula. Story nui za thak do kanay thina nia. Father Bero chu atriampa Father James ale ramhuay painu thina chuan thiam lo chantir ania. Roman Catholic rilrubuay enkol na muna chuan dalu ni in atriampa thina chuan a in thiam lo viaw maya. Puy thiam rongbol na po chu achol sanangay don ta ani. Anmani enkol tu Pastor Henry chuan ron komin puy thiam ani na chu Vatican lama an ho tu ten an li saktu aron sila. Father Bero chu mipangay may nito in Pastor tlatsetak anita ani. Moli hatli ron langin akumsom ni pali na birthday an loma. Zutsi shrang inin an limlom viaw maya. Zayin an lambok. Kumsom ni pali lai ani veto avangin upa a inti veto le. At sienu le mipapakatsu a apartment lama chuan a hopuya. An pathum chuan ten taka instratut kualin hun an mga mipahi a inday lo ve le. Atu kaniya moli chu akong kharkik thoma harin rang takina chon ngal vata. Police pani lo ni in zanlama an nuam tuar thom arin ema wangin an thren ten an lo hekhi aniya. Moli chuan police te nena chuan ka birthday kan loma kan bengcheng ve de mai ani khati in alo hrila. Police pani te chuan an in chu endikin moli chuan thomak de mai a hrerenga. A benga thu soi thin te chu tu tenge an ni a hrebik lo. Officer chuan barroom chu endikin moli thiente ruang pani a muchuak ta. Moli chu kutkol buntirin an handopa. Moli chuan engma a hriat lo thu soin a thiente thina chan a hrebik lova. Thomak tak hrele in a rilru a boy viaw maya. Police te chuan moli chu atal boy ema wangin rilru kim lo ho an da na muna. Father Bero a omna chuan enkol na dong turin dalu antum veta ani. Moli hian zanlama thil thleng engma a hrelova. Nima sela boy ruk na nein trong rimak tak a hretrina. Ala boy don chau ni in alang. Rilru boy ho omna chuan Father Bero le Father Henry chu biak ina an trong try du na. Tui taka an trong try dun nu chuan Father Henry chuan Father Bero chu a chuasana. A chuasan nu chuan an cross star chu chethutin Father Bero chuan angay na a hrelo hle. Zana niya moli chuan thom a hrele ta. Tui chepaina atrangin a ming hian an ron ko thina. Thom a hriat chu ngai thlachiangin mak ati viaw maya. Aril ru a fim lo baka a thil hriat chu thlasik mumang ang maya chiang lo aniya. Tu chi in nge ko a hrebik reng lo. Moli chu muhilin tui chepaina atrang chuan ran nung rap tak ran chuakin moli nara chuan aluta. Moli chu harzokin thomak tak a hrele a. Tuna chuan moli a buai tak zet to. Atu kaniya rilrulam Dr. Lori chuan rontlo in moli chu titi pui antuma. Moli chuan pui thei ani lo thu lo hrilin a khosak dan amak tuala. Ramhuay ko chunga luthi khovel thiam na manga no chua thei mai ani lo.
Doctor chuan anu le pa chanchin te zotin Molly chuan a chang thatu vak lova mak tak taka tongin ama boi pui thin tu an counselor pakhat thi thu te lo hrilin voi le khata a le khaken lai chu the dar tu om ti hriat tak hian a leng dar chuai maya sap Doctor Shakemi pon a hlau ve tak zet Dr. Lori chuan chu asan ngal vatin Molly chu rilu buai tak angaya ram huai lam reng ala ring theilo Dr. Lori chuan ni lengin Molly chanchin chu an zir chianga nulapa ngai ve mai chu ti taka a boina chan chu hriat chu atumani atu kania Dr. Lori chuan Molly chu kom le in a harsana to mek atanga chan chu atum thu an hrila Molly hi pa ngai ve le zeu thinin ni leng zan khuwa in a boi big lova ni masala rom boi le thutin Dr. Lori chu aluak khum ngeka Dr. Ipon Molly boina chu ti maya chin fel thei ani lo ti a hrachuak ve bok Father Tacheta Bero chu trong train a trong trai thom chu Molly khan aru matrangin alo hreve a Molly ko chunga ram huai lu chuan Molly I chu thunun to in atu khomin bang atau ngek maya Dr. Lori po chuan thom hria in a enkol ho chuan Molly angin bang an tau veka Molly room a chuan lutin ama intina tatuma wangin room shan intina theilo na abang du veka chuan dalu antuma Father Bero a po chuan lo thlir ve rangin Molly chu pui angai ti a hreve bok Molly chu Dr. chuan tlo le in aril ru chung ril lu chil antuma kumsom pariat ani khan Molly hian ril ru lama harsana nei to in phungzo lang chi in a om thina adam wangwang nu atuna phungzo lang chi a om le na chan chu Dr. chuan an zota Molly chuan ram huain an ti boi thin thu hrilin a local don ti in a au vaka Dr. Lori sana chu ron ke thutin Molly chu puitum viau ma se a doctor thiamna mangin a pui thei big lo ani Father Bero chuan Molly room chu en wangwangin Molly chuan pui angai thu aron hrila Father Bero hiam pui du ma se alo che chol to awangin Molly khongai thlaki chu a pui thei mai big lo Dr. chu la beidong du lovin Molly chu pui nge atuma Molly roma chuan lutin thilrap thak tak amuta Molly chu boruaka lo in rul puilu dinin arap kher mai Molly chu nai phei zelin alo rak thota Dr. chu aram hoi thil ti theina mangin bangvom nan alo manga Dr. chuan veng tu ho ko vatin an ron puya Molly chu mutirin tuna chuan ram hoi ang chi in akhosata ani Dr. chuan Molly chu rilru boi satli ani tolo ti hria in Father Bero chu apui na ngenin akoma Molly chu ram hoi ti boi ani nge aring to ani Father Bero chuan Molly apui theilo thu hrilin pui thiam ani na a hlo to thu an lo hrila Dr. in chuan in komin Molly chungchang an soiduna an omna hmuna chuan maktak main chauak dum an thitreu maya na thokho chuan khomin chauak thina chan an hrebik lo Dr. in chuan tui taka anin komlain meiche pakhat chu tukver atanga ron chuakin thisen lubung athang huam mai ti in rap om takin a outrial ruaya a local don ti in a omna hmuna tanga zuang kha in anun na alata ani Father Bero chuan Molly chu pui angai tak zeti hria in Molly ruma chuan an kala Molly chu mu in a mel engkim chu adanglam zota tuna chuan ram huai ani to ber mai Molly chu bia in a ko chunga ram huai om chu lijian ani thu a hrechuaka Father chuan pui atum thu hrilin akal santa ani Father chuan Molly chanchin chu zir chiangin Dr. chuan engkim alo hril veka mipat mei chiana konga a easy ema wangin a ko chunga ram huai an lut ani ber mai Pastor chu vamu in Molly ko chunga ram huai no chu aphalna an dila Pastor po chuan lo rem ti in a Father thuam le ram huai no chuana a amamo tur engkim alo pe a Molly ko chunga ram huai chu no chu atum ta ani Molly omna pindan chu panin tui thiang hlim chuan an thea pindan chunga chuan lutin Molly ko chunga ram huai chu cross mangin no chu atum ta Molly chuan lo trong khumin trong kam bol ho chi sang achak chuaka
Molly chuan father a lo che chiat to na chu soi chuakin atira kan hmu ram huai pai rai ang khan a in lana father po azam lek lek mai Molly chu naing cross mangin a beizela Molly chuan akuta lo se sakin a chala chuan ram huai horopin levai than ti lamto in ziak a hmuwa Molly chuan chil chakin intifai turin a chu santa ani bathroom a chuan omin a hmai a phi faya a hliam te chu tuamin tukvera chuan andaka sub satanic association OB te hmu in Molly ko chungaram huai a hnot chuak vat lo ani chuan thil poizok a thleng thei ti hria in Molly ko chungaram huai chu beile atumta ani ram huai pai Molly pindana chuan lut le in ram huai nen chuan anim beile ta Molly chuan lo beile tin across ken chu banga abur chat mai aram huai no chuana man ruat chu ti dar sakin father chu a beile ta father taksa chu thununin a inre tira ni masala father chuan tong trai na manga bein chakna aneile ta across la in Molly ko chungaram huai chu an beile a Molly po azal tranta ni masala ring taka awin pindan chung chu akhok ruma mihring pa ngai tan theina chi ani lo wangin father chuan a chuasana Molly khekri chu a ring tak zet father chuan a be mek ram hoi chak tak chu diabola ani ti hria in pathian chakna manglo chuan hne thei ani lo ti a hre chuaka beidong taka a omlai chuan doctor khan ron mu in aron hnem ve bok atu kania father chuan Molly ko chungaram huai chu beile in theitop chu in no chu atuma ram huai chuan lo beilet ve ma se father chuan pathian chakna ahma chuan tlata wangin Molly chu boruaka akanga aka atanga ran nung ran chuakin father bom kena chuan an thlok lut tangwa ngu mai Molly ko chungaram huai chu no chuakin Molly chu khuma atla noka father a hlo tlingta Molly chu pom chuakin tharuk chung zet ram huai apaya wangin Molly chuan enkol na thatak ama mo don ani Molly chu father chuan kanin Molly chuan lom thu alo hrila thataka in enkol tura hrilin a chuasana rilbuai ho chuan tridek hian father chu an lo thlira father bero chuan a chan reng a hrebik lo Molly chu pangai to in a rilru a fim vek to a ni masela damlo dang ho chuan makti mel tak hian an en le thin father bero chuan ram huai akhungna bom chu kengin pastor mu atuma pastor chu va mu im pastor hena chuan bom kha avalana dokana pastor le khabuda chu mu in satanic ho le khabu ania father bero chuan pastor chu aring hel tranta ale khabu mu chungchang chu anzota Pastor Henry chuan lo hrilfia in satanic le khabu ani thu an hrila leviathan ko chu dan chungchang a inzia thu hrilin leviathan ko chuak tur chuan meichhe manga in thoi an ngai thu an hrila father chuan pastor chu ring hlelin aram huai man nakha an endika pastor khan lo da boda in father bero chu ni khosrelovin a chutluwa pastor hi satanic ni in thoina manga satana ko chu an tumta ani Molly kha ron lang le in damlo dang ho chu an endika damlo ho mit chu mu in a hlau kher mai Molly chu gat pakhat hian ron be thutin amana in hnuai lama in thoina man turin a chu puita ani father bero chu ron har le in pindan pakhata an khunga damlo dang ho chu in puitir tumin an awa ni masala damlo ho chu an tur inin an mani nunna an la a father bero chu an setana an ko chuak don ti a hrethiam ve ta Dr. Lori chuan riluboi enkol na mun ron thleng vele in an re thiap awang chuan mak ati viau maya phone man atum lai chuan veng tu pakhat mu in amit menga danglam em awangin ram huai pai ani ti a hre thei bok father bero apo chu veng tu pakhat chuan silai nena ron vawin in hnuai lama hruai thlak an tuma pastor thil tum dik tak engma ala hre bik lo Doctor chu veng tu pakhat chuan be thutin amana Lori chuan bakche manga beile tin veng tu lakata a him thei ram Dr. Lori chuan father bero chu mu in chan chu nge atum ve bok in hnuai lama chuan pastor hovin in thoina chu an kalpuya father bero chuan ti thei vak anei lo
pastor chuan Molly tha atum lai chuan Dr. Lori Khan ron bei thutin pastor chu an thata ran nung ho chu thlok chuakin Father Beroa Molly le Dr. Lori ta chu an him theita ani sin to bera chuan ran nung kha ron lang le in school no pang benga aluta atop ta ani